voina chuan guitar lesson thar kan zir hau lenga voina kan zir hau le tur chu SAKA Tawnmang ramah tilha SAKA gitara Perhdan kan zir hawang hela hi G in kan langa asang a C9 hei hi ma se chord karon ziana kha chuan siang in karon zia kang C9 anianga chuan aniama D minor a E minor 7 E minor angin hei poi karon ziak to na chuan D a khan D sus4 hi kan mang tel bokang D kan hmeta kuzung lai da sonin kuzung te in first string third fret fourth string atanga strum tha kan mai chuan B minor A minor chuan A hi kan mang tel bokang heti han kan strum ang down up kha kha kan zom le char charang down up ti khano dia strum cho khani mai down up ti khan atira chun strumming pattern hi strum boy te olvea in lo zirngun nga engla po khan in zirngun na kha chuan in thiam thei mai ka bei sei chuan a hlan karon play mi lenga luk davin lo ngai thale don nia dài kề